Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chi bai le vek ule tunchum video chuan Chinese movie mu nom tak a gilded game ti hi toikim taka thira ngai thla kho zoi na hun in lo nei liang umyang gau han hi zirlai thiam thei tak ni in a university luna topar hial ni thei ni ma se chung kor thei tak changa seilian ani a anu le pa ti chu tuisema e zong ni in an fa pa chuan zirna thazok adon theinan an nei zong an hlan ral vek ani bera engtik nia emu chuan an chung ko khaiding tu ani nge pon be se viau chin Mahse graduate wal mark po chatak nei gau han chuan na tho tur awan tatlat mai thlachuang fe khopuya na zong turin omto Mahse eng nga ma ala mu thei lawani company chen khatela chuan university changtlung dewa changa zir chhuak le rampo na zir chhuak chaute chu chhor du in an kho private college vela zir chhuak gau hana tan chuan konga ping ta viau mai heti meklai hian chian house tak mic chune yin ani po hian sumdong challang tak apa zara na eng emo chu a recommend ve thei nge Mahse gau han eroin chutianga fair lo taka inti pui ti vel chu adu big der box silo India gaming platform rintlak berpola chalngam Sony Leon le Nusrat Jahan te represent bet jeli hi download chuan match zong HD quality vekin en theyanga grand award ti dong thei bokang jeli game changin cheng sang kha zanga thlenga don theya poisa thi UPI le bank transfer manga thun vek ni rintlak le ani cartin iPhone 17 Pro Max don thena chance omzia bok bet jeli affiliated program hi voina izom chuan cheng zan hi dong theyanga Facebook review ka tlengin cheng za somnga avai cheng za thum som ngai dong theyang tin 50% monthly commission in a thei bok don ani comment section a link kan da engtik lai pon bel chan thei renge chuti line boy na ero a thei na nge yin na chu a mu thei si lo lai chu ni in tho chwa nei lawa khopuya chen reng na tur poisa po an nei lawani anu le pa te phei chuan narin tlak bera an ngai sarkar na thok tur chuan an du in an be sei pui chin le a Gauhan eroin finance khovela zuan lo a banking and investment lamlu chil chu adu ve tla thung a chan po chung chau chu a chung kwate leirem ara pui ve theina kong om chun ni in angai ani anu le pa te la chuan akum telin upat laman pana an chaklo chhotwal tol mai sia heiwang hian gauhan po in atana namu thwai chol zia chu shechiak le in aril ru po ha viau chin poisa ane to box si lo wang chuan abial nu shia hui apartment lama chuan in suan lut ve ro in ani hian kongtin rengin apui bom bok chin ani mi zong in an chung ko background na wangte atna mu mai theilo wangte a an en hiam lai in ani eroin en hiam na pakhat ma nei lovin atwam hlom ani bera ani tum ningei tur te chuan chak tak oma beifat faturin afui sau zok chin ani company shangin an hnol nuwa gau han chuan financial corporation company lian tak blue stone chuan intern ti na hun rem chang anei ve thei don ta hlau mai blue stone hi China a financial giant anti mai ni in investment le stock market lam chalai kwal chu an na pui ber ani nge a chuti line intern anga thokri mai tur ani awangin tharuk chung chu hlo nei mi alawa a thok angai don ba ka azo nuwa po an roi zui kherangem ti chu shat lok ani haulo bokani ani ma sabera tang chuan akot hak hlui to takawang chuan mi ma a zak taka siam ni derin chu muna tho chu a ol ai don lo hle ti a sha the ngal mai ome su thar le na tur poisa la chu anei der box silo lom om takin abial no sha hui chuan ama poisa in kot su thar ale sakla umaya chumi mang chuan mi ma a konfi takin ading ve thei ngei to in arin om intern ati chunga pu tur jenga chu senior financial analyst ni in pastrik le ti kher zet mai ni a financial khovela changkhat lian chuang zet lo tal to ani awangin na po athiam le ani anaw thar tur gau hana chu tuizwar fa pale thingtlang local college vela tanga graduate mai ni ti ashatin ani po chuan a en hiam ngal de urwa Mahse hlotlin adu ziate a background in azirlo awanga finance khovela in nimphum du ani ziate tlangwal smart le thilman chak tak ani baka market chungchang po sheve tak ani ti ashat nuwa ero alom angreng taphian mai
college kal lai in hlo na na mi motor hlo neya khalsak chin ani wanga motor khalthiam ani ti te shat nuale lek phei chuan tlangwal tumru le taimatak ani don ani ti chu a shethiam ve ruak mai an pu tu chuan bluestone in invest an tumna helicopter siam na mun puilama chuan kaldunin aput har chevela tang chuan gau hanapo alo in zero ve mulmula apu thil sha dan le chik dan te adik zia te amu nuwa phei chuan angai sangin ama ang ni ve chak na hlirin akhata ani janga po in ama ang ni adu chuan discipline taka angai don thu shilin ni ten financial updates te check chin turin thuro na pe a chumai ba ka marketing policies follow turle domestic le global trends a chuan insorbing na sa chin turin acha mol chin chutiang reng chuan gau hana chu apu chuan rim taka chorin tuktin report nen a intur coffee te nen tlai hlau takin office ve chau china atna masa beretan gau hana chu an client thar tur IPO proposal siam turati ni in ani po athok rim hle Mahse hlotling tlat lo jang eroin beidong mi alo tura fuyin ama a chatna om te chu tipung sau turin a fui phur thiam hle thungani zana te chuan an pu tu in bluestone company building chhong chung bera te chuan chu in an ti duna heta hian jang po in investment khovel lai ril ten omzia chu chip char taka shilin miduam le pam ham tak hlok na awanga engpo ti poisa lo te twal chaina mun ani ti in atong manga tang chuan gau han po in apu chu hlemhlet na le diklo taka sum hu na lama chuan a fi hlim don hle ti a shethiam hal reilote a chuan gau hana chu ran chu siam tu company lucky dog te tan IPO proposal siam tura ti ni le in a thok rim le pek viau mai jing chhun zan zuma thokin ama to ka siam cha inti taka proposal a siam zo nu chuan anei tu nu buma I motor chuan kalin gau hana mi zengai nat taka wangin ani po chuan alo be thaviau mai a ina leng lu tur te chuan somin inrem siam na lampang hoi a soipui done moti in gau hana bo aphur man hlia Mahse boy thak tak main buma I chuan alo be se dai maya kabula riak vela I proposal chu ka pom sakang che atita chau mai gau han chuan adu silo awangin ui cho te chu ei turin atile sham a she hlena a proposal pom ani pha chuan bluestone a ngeta tho theina chance anei don awangte a chung te chu har satna ta a khai chwa pha thei don awangte le abial nu engma ni lo ani chunga choi oma wan ve tla tu chu nom sa ve takada adu wangte in har sati tak chung chuan a eta a atui lo bukaniang a ho nu chuan alwak zui chia mai Mahse chuti chung po in nungei om tak buma I chuan a proposal chu a pom pha ta chuang reng lo maya gau hana po aril ru ana hle ani apu janga po in financial khovela chuan contract sign nan thlap thil om lo chuan engma hirin lo tur ti in a thil ton poi tak chu in zirzel nana mangthiam turin a fui zui mol chutiang reng a hun har sale khir tak ama chon hu chuan gau hana po bluestone company a chuan alu thuk ve so to le a chuti line intern ti lai mizak zoom tak ti bakin tu kho khama in an la mel shat lem lo thungani heti mek lai hian bluestone director chu na takadam lo thutin rampon lam en kolri angai dona wangin awm lo chunga mun ruak chu nu mani to ka intivele ke kani intivelar thune na cha ka tui hale tu mai engma za pa shan lem lo helenikova chuan atlata thut maile Director Charge Hlanfel ani Rualin Helen chuan project lian thamzet boy pui aril ruk tho sain ama thlop tu pan chanem viau mai chuti line company chunga paza kai le mi zong en chung nun jang eroin thil chani in a she theitlat lo mi zong chuan du ma se an chunga mi poimo le ngetak jenga ngai dan le pumpuina tel lo chuan project chu kalpui thei ani big silo awangin ami zia le ani na she chiang tak heleni chuan ruam man na dang nein a hnuai intern tilai mek gau hana chu a hel zui ta chat mai a chanchin le hun kal to engkim she sa vek chuan dorin adu thu sam thil zong bluestone a ngeta tho tirte bonus tam tham zet te baka hlokna atel tur it om tak te apartment tharte chena in pek ain huam tho se nu chuan aya apu jenga chu project approval sign tir dan ngai to turin ative ta thungani
atira chuan gau han po in a she ve deuh reuh Mahse nom sak ve chaka atui halna chu ana sat to em wangin athil ti in a ngong poi tur zia po shefek chungin heleni somna chu apom tange nge chutianga athluak thatna manga apu in signature apek du ngei theinana document athak ki kwal koi vel nu chuan ringtok tu janga signature po chu anei theita ani ti chuan le atuk lala atang chuan heleni project chu kalpui chan tura ruwa man nita in arin azirlai ngeina aphat san na chuan atinat wangin jenga po in Bluestone company chu achwa san zui ta mak maile Helen tan ero akong dal tulian ber janga ban na chu lom tak ni thungin tuna chuan adu ang tokin avok la len kwal theito don tina ani gaw hana theina Lehkhathiam na chu ashat ve kiau to awangin ain zui tir deuh chot boka thil kal mang ril le fia zo ka shila a brief nuwa phei chuan assistant ang mayin akal na pianga chuan a shwai tel ve ta zel mai an mi mu tur te an mu ma a gaw hana thil sang lo zirvel na chuan an company tan hlokna na satak asiam pha thei don ta ka wangin heleni po in gaw hana chu angai sang ril ruta ang reng hle maya hei wang hian alaka a intiam kam na zong te po chu ti hlotlin sakin a ngeta chhor zui ani baka apartment changkang tak po a hlo chhuak ta der mai tuna chuan gaw hana po aswang to na ram baka achim phak ngai lo na chuan nun mang to in a hlim hle a abial nu shau hui nen te chuan cheng dun zuin an hlim ri ang reng viau mai Relo te nuwa phei chuan heleni chuan a personal assistant a promote le in sum don a thila ram shanga azin kwal na te chuan a shwai tel ve zel mai ni chum khat phei chu Helen chuan enjoy ma ama en du aina roita a gaw hana chu aru ma in shwai lu tirin a topa phei chuan ram ri kham chin pel duai in anom pha ta hial mai le atuk zinga a harwalin gaw han chuan shiomati a thil thlenga wang chuan a inthiam lo hle na api ero in enga te vak angai ve der lo chuti line gaw han ero atanarin oma engma ni lo ani lai changa akianga omreng chin abial nu laka chuan a inthiam theimol lovani Relo te nuwa phei chuan Heleni chuan gaw hana chu senior manager a kaisan tir le in ani ang mithar chutiang taka akai sang chakmai chuan midang makti po hlo tak zet Mahse Heleni thu chu atlang ne wangin tu man an hial ngam ve silawa lela ma hlotlin cha ka tui hal me gaw han la in ani to love ati phal chuang der box silo asiat mi alo ero Heleni chuan arokin ruwa manna alo nei reng ti lai hini in a project khoi tir tuma chuan a chian pa mai ka pa company renewable energy lam thurbing new life chu abitum tur ni donin an company chuan an malak na atan fan an mamo na sadona chu hun chu ne chuna hun rem changa man cha ti in doktaratan afa ni na inchian chata gaw hana chu man changkai atum me kani arwa mandan chuan Bluestone chuan new life a chuan an invest chawanga chu mi aya new life chuan an company stock price chu anti sang ve thung dona chu mai baka anti chin aya ahniam chuan new life share zong te chu Bluestone transfer vek an tum bokani poisa choya in khel ang deuh hini donin thila kalfu hlo chuan new life te chu an chan pa na sadon hle a masian du thu sam anga thila kal lo vai ero chuan engkim an chan thei thung don tin ani hlotlin zual zel chak na awanga tui hal huam gaw han chuan an ruwa man na zong te chu an pom nge the nan mike le apa te ril ru chu min nge tumin a len chil ta tluk maya anni pa fa po in hlau thona le min zan lo na thil tam tak chu an nga ve mai Mahse an mirin gaw han chuan afak thiam wangin contract chu an sign ta nge ani hemi nu hian Helen chuan ruwa man na dang siam le in ama le gaw hana minga hotel reservation abuk na receipt chu shau hui ne na chuan thon ve ngal chat maya receipt mu ani po aril ro na nge mai na nei lo ani lai ta to kongtin renga alo tuam hlom ve chin angai zong pa in abum na chu atwar thei tangang lawa anin kar chu ti top ngalin athil zong te akhom mu chuan achwa san zui makani
ti chuan new life stock zor swani po chu ron thleng ta in atir lama chuan an stock price chuan mi ngai ven a hlo ve viawa Mahse helen vek chuan ruwa manna lo nei lok le vekin company supplier te chu an materials te cut off sak turin alo min fel le diam manto raw resource te lo chuan new life operation chu engma ani theilo ta thwaya stock value chu ahniam pha ta tual mai le atopa phei chuan blue stone tena an deadline pel chuan tlathata in an rem siam na ange yin an nei sak zui ta mak mai thil thleng chuan helini po tilom le in an company tan chuan hlokna na satak ani lain le lama new life lamtan ero lungai na hapta ang hial ni in rei tak chung alo boy puile a theina a thiam na le a tha zong alo sen to na a company a chan na chuan mai ka pa phei chu tina hle in alung lam chhalo a chwa pha enkol man po ni lovin mual aliam zui ta vut mai le thil thleng chuan mai ka po chong tak zet an company a uina ai ma in apa asuna chu ana sa zoka chu ai ma po in a thian thatak nia anga yin atal o tir dan verther tak chuan atina zwal ngeyang tuna zet chuan gaw han po in shiom ativeta tak zet lotlin na chuan a harsan na le abuana zong de chu a chin fel sak vekanga hadam le hlim takin anung ve to ang chutia aswang to na zong te chu vaivuta changjovin engkim neitama se anei sa engkim ero achan zo to thungsi ani aril ru halu tuk chuan bula chantir janga hnuaia thuoi taka intern ati laya anti ti dun chinna inchung sanga te chuan lonin zuan thak atum pha ta hial atop nan tin apu hlui janga chuakol nge a abum na le aphat san to na zong te chu theng hilin janga po in rang takin aron pan ve ngala mi pa hi voi enge mozat ake chethei ani ma na Mahse ne thei ero ani ngai tur ani lo ti thu toi te soi chuan gaw hona po ti har deuh zokin heta tang che a hian athil lo ti swal to te chu tlan chiat san dan zong lova siam chat dan kong dap tura huai sen na chu alo nei thei ta ani ahma saberatan a chian pa mai ka chu mu in thinlung le ti tak zeta ngai dam adil nu chuan ani po in ahma a mi pading chu ama bum tu kha ani to lovani ti lo Lehkhathiam ve in angai dam ve theita ti chuan mai karem ti na le janga kai shwaina in gaw han chuan ruwa manna akal pui chan ve ta thungani fingle fel fai taka ruwa manna siamin do thu te chu an the dar masavel te Middle East sumdong pakhatin new life le tum ti thuleng wak chuan stock market po soi nging taloyin social media lampo an mangchang kai thiam viau mai new life chu anron kirle don ti thuthang te chu thedar bokin chu chuan share le tu te po atihlim man viawani hemi nu hian ngoi rengin alatlom lai new life stock lian tham tak te chu leyin an broker roi ho mang chuan an sem jai kwalta a chung thil zong te awang chuan aman po chu aron to chakle ta viau mai traders shang te po in an position chu leilet le an tum ta formaya chu chuan aman chu ati to pha tel bok antum angin thilakalani vai chuan new life company chu an invor kang dor don ani satli alova helen le a company en kol mek blue stone te chu sumlama atlak chiat pha tir thei hial don bokani thil thleng chuan helini po atimang ang chanta majority share chu a hlau ani ngat chuan an company chu atluk chiat pha don ti po man thiam vek heiwang hian atim te chu atam the ang ber share le turin atita hial sherman san lai tak ani awangin an hisap anga thil akal lau vai phei chuan an tan chuan chanana satak atling thei don bokani nitam alia mai new life stock chuan record level akhum ta hiala chuti line blue stone ero an boy tul thung atopa phei chuan majority of share phei chu gaw hana kuta om vek to ani chu vele mike chuan thil omja dik tak puan zarna chu anei ta a blue stone lam chuan hoi hai hle a chan chu shalna omia to lo tur share chu man to taka an lo le cheu to wang ni in thok le khata helin lal lukhum chu lak thak sakina omta ani ber mai heiwang hian gaw han le mak te po in boral ta mai ka pa phuba chu moi zetin an la theita ani chuti line an thil ti chuan thu nei tu te lam beng thleng hialin thu zo fia te an ni pha chuti line gaw han eroin poitina engma nei lo thung mai ka te pa fachunga athil ti poitak siam channa tur ani don phot chuan sarkar hostela po om ngai don ma sela poitina engma nei lawani lelama helen po in a in chuan be chinna
athil nei zong ma ni ain rin tok ve na te ama ngai sanga zui tu te ama hun eng nei zong te chu hlovin an bo fai ta vek pai gau han po in du am na li puya pila apil len lo chona bluestone company chu chwa sadin engkim siam cha a bulthar chan puile be sein shaw hui te chu a mule a thil omzia engkim soi fe in angai dam thei ta lo ani po in vui thei ani lo zia ero achiang hle ani athil ton zo zai te chuan zirlai tam tak zirtirin hlotlin du luat wanga chhia le tha po thliar zo lova bo huam te chu asim hlo to a hlok na tur ani wang mai sum thiang hlim lo le in bum nom thei thila te chuan in nam hnoi atum to lo hle a akut ti bol hlo po atum to lo chiang hle ani anuwa phei chuan apuhlui janga private financial firm thara chuan thokve in bluestone te ngai to chuan ate tham leu hle na a du am na awanga mi nun na po la du khopa mani masial na te chuan munan changve to havin arin omlovani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga mi lo thlir sak wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule